Khawvel politics in thlak danglam chaktak kara voin hian thil lian tham tak kan ron tar lang le don ani. United States President Donald Trump chuan Iran sorkar chu khauh takin avo le ta inrem na kan siam lo ani chuan thil enge motak kan tiang tiin President Trump chuan Iran avo zui ngal hemi omzia hi enge Indo na anai tina emni voin hian US sorkar chakna an military thil ti theina le he boruak so sang takkara thil omte kan zir chiang don ani local son suang che tu hnaya President Trump chuan news lakhom tu te hna thu soin Iran lakah alung oilo uzi atar lang chiang hle Tehran sorkar hian America thil phut te hi apom lo ani chuan US military chuan chet ala hre lo ni in atar lang bok hei hi vo mai ani lo US chuan armada ropui tak Indo Lawng lian USS Abraham Lincoln chu Middle East tuipuiah atir lut to a Indo na man role aral thom in ringsa atin an om mek ani media te report danin President Trump hian aircraft carrier pahnih tirlu tubin angai to mek bok hei hian America thil ti theina le athutiam a hlen ngamzi atar lang chiang hle engchiang nge US hian aphut President Trump hian Iran lakah thil pathum aphuta hengte hi Khawvel himna atana poimo em te anni nuclear enrichment ti top Iranin nuclear ral thom asiam theina tur uranium songbol ati top angai regional proxies Iranin Middle East a helpol rang apuile ral thom apekte ati top angai ballistic missiles an missile kholkhom te ti tlem le khokhir ani Trump sarkar chuan heng thil te hi Iranin azom lo ani chuan Venezuela rama thil thleng angkhan US military ta chu chaktak le na tak a che turin a in pe at to ti asoyani Khawvel hian America chakzi a hria Iran tan hian inrem na do kan kila fair deal siam mai hi thil fin thlak ber turani ole he thil hi thuk zokin hanbi chiangila engwangin nge tuna kher President Trump hian hetiang hian anor tak hei hi maximum pressure campaign tia hriat ani President Trump ni na ani angin ama aya khauh zokin ache ani achan chu Iran sorkar hi chunglama le ponlama achak lo lai tak ani a chunglam boina Iran ram chunga sorkar du lo na lantirna anasa hle a mipuiten an sorkar hi an ning to a US hian Iran mipuite thlawang a hautlat ani vauna US hian Indona adu wang nilovin Indona athlen lo na turin thil ti theina manga inrem na siam atum ani peace through strength an ti thin kha Venezuela a an chet dan atang khan Iran hi US hian avo mai lo ti an hret angai ani Iran hian civil mitatan nuclear program kalpui ni in insoi mahse Khawvel hian nuclear ral thom nei turin an du lo ani chuwangin US malakna hi Khawvel himna atana pen khat poimo tak ani thei US chunga ngei po he thil hian soisil atok ve tho Senator Tim Kaine le Rand Paul te chuan Indona chuak tur ven na atan war power resolution pass tumin ma an la a mahse President Trump hi azam hmel lo ahma po in veto power mangin heng dan te hi alo dang to a tuna po hian America le a then te himna tur ani phot chuan athutluk na hi aso son mai arin amlo America hi Khawvela remna omna na mala tu ania an chakna hian Khawvela thlamon na athlen theinan an hmel ma te chu an vo bet tlat tur ani ti chuan Khawvel boruak so sang takkara keini rung tu tatan enge kan ti ve tur Bible chuan rorel na dik chu lalpa ta ani atia hroi tu te hi pathian rot an nia ramle nam hum him tura manru an ni thufing te bungsom ni pakhat chang khata chuan lalril ru hi lalpa thuwa om ani a luitui adu duwa alon tir ang hian atidang lam thin ti kan hmu President Trump le hroi tu lian te hi pathian in film khur tak le dik taka ro an rel theinan le remna om theinan kan tong trai pui apoi mo ani Indona hi tu ma in kan du lo mahse thil thalo do turin poisen na angai thin lalpan kan Khawvel hi veng himsela remna le monna dik tak chu ama atanga chuak ani awangin ama in ngatlatang u ilo thler awangin kalome video hi like in lo share la subscribe met bok la pathian in mal som vek cheu ro se